Nupa nih avanga inchen chiah chiah tur tih a awm lem lo va, chutih laiin dan naranin mipa te hi a tehtlo zawk leh a lawr zawk an ni tlangpui thin a, hmeichhe sang zawk te pawh an awm ve nuk tho. A khaikhawm nan a mawi tawka insan hlei te hi chu a awm na meuh mai a. Mahse tun chum video ah chuan maktling khawpa nupa insan hlei uchuak te ho kan thlir ho leh dawn a ni. A hmasa berah chuan tun dinhmuna khawvela nupa insan hleih ber nihna chelh mektu UK cheng James leh Chloe te hi lo thlir ho hmasa ila. An pa zawk James-a hi feet thum leh inches sarih a sang niin an nu zawk Chloe hi feet nga leh inches nga a sang a ni ve thung. James-a hi TV presenter leh actor ni thin a ni a, ani hian inthlahchhawn theih natna, Diastrophic dysplasia an tih chu a vei a, chu chuan a ruh chu a ti chhang thei lo va, a nih tur aiin a tawi ta daih mai ni. A tawi em avang hian nupui a neih ve theih pawh a inring ngai lo va, duhzawng a neih pawhin a ti lang ngai lem lo. Chloe ve thung hi chu zirtirtu a ni a, James a tawn hma hi chuan mipa sang lam hlir hian a mit an la thin a, amah aia tawi hret tak ngial pawh a duh ngai miah lo. Mahse kum 2012 kum khan James-a hi tawngin a duh ta tlat mai. An insan hleih turu em avang hian a tir lamah phei chuan mi ngaihdan tur te dawnin a zak ve deuh thin a. Mahse a hmangaih miau bawk si. Chuvang chuan zahpui tawh bik lovin kum 2013 kum tawp lam khan an innei zui ta a ni. A tir lamah chuan Chloe nu pawh hian an inneih hi rem a ti chiah lo. An inngaihzawn thu a hrilh ringawt pawhin Engvangin, engvangin nge a ni mite kher a ni a tiin a lung ni lo viau a ni. Chloe chuan kan inhmangaihna thawnthu hian thil reng reng hi pawn lam atanga thlir ang ngawt hi a lo ni lo a ni tih min hriat chian tir viau. Hmangaihna a lo thlen tawh chuan tlanchhiat san thei a ni lo va, kan hmangaih tur hi duh kan thlang thei lo va, kan hmangaih tawp mai thin, a ti. An pa zawk James chuan, Mite ka nih avang hian mi ti theih ang zawng zawng hi tih ve theih vek ka tum a, ka pumrua in a tlin tawk leh a mil tawk ang zel hian ka hma tih tur awm te hi chu ka ti ve thei mai zel bawk tiin a sawi a. A sawi dik hmel viau mai, a chhan chu heti khawp hian insan hleih mah se anni pahnih hian fanu kum hnia upa Olivia tih chu an nei dun tlat tawh. Tichuan kumin June ni hnih khan Guinness Book of World Records chuan khawvela nupa insan hleih ber nihna chu an lo hlan ta a ni. April ni 14 kum 1990 kum pawh khan French nupa tua khat Fabien leh Nathalie te chu a hun laia nupa insan hleih berah an lo thlang tawh bawk. An pa zawk Fabien Preto hi June ni 15 kum 1968 kum apiang niin feet ruk leh inches hnih a sang a ni a. An nu zawk Nathalie Lucius erawh January ni 19 kum 1966 kum apiang niin feet thum leh inches khat a sang a ni. He mite nupa insan hleihna pawh hi a turu hlem hem. He mite nupa insan hleihna pawh hi a turu hem hem hle. Feet thum leh inches khat laiin an insan hle a ni. An nu hi tawi viau mahse inchhung chet, rawngbâwl, insuk leh thil dang dang pawh a ko a tla vek tur a ni tho sia hei vang hian an inchhunga a chetna tur lai deuh te chu a pumraw mil tawk te te hian an siam chawp a. An pa zawkin rawng a bawl ve dawn phei chuan An engkim mai hniam lutuk avang hian a thut zel a ngai thin. A bakah chuan nun pangai tak hmangin an khawsa dun thei vek a. Tin, an insan hleihna hian harsatna leh buaina em em a thlen lem lo tih hriat takin fate pawh an nei dun a ni. Khawvela mipa sang ber Sultan Kosen hi i lo hmel hriat ve tawh em? December ni 10 kum 1982 khan Mardin, Turkey-ah lo piang a, feet riat leh inches thum dawn a sang a ni hem mai. A san over em avang hian lehkha pawh zir thui thei lovin lo neiin ei a zawng zui nghe nghe a. A sanna hian thatna leh that lohna tam tak a nei ve a, a thatna langsar tak chu parda zar leh bulb thlak fahran velah thil dawh ngai lovin a ban zung zung thei a. A that lohna langsar tak ve thung chu thuamhnaw hak tawk a nei ve lo. A ke phah ringawt pawh hi inches 49.61 zet a sei a nih avangin khawi company mahin a ke size pheikhawk hi an siam chhuak ve lo va, a hrana order a ngai thin. Thuamhnaw chungchangah pawh ama hak tur bik liau liau ṭhui chawp bak a ha ve thei lo va, car ah pawh ṭhut lenna a nei mang mang lo. Heti em em a mi bak a sang u chuak a nih avang hian bialnu pawh a nei ve ngai lo. Pasal atan tu hmeichhia mahin an duh ve pawh a ring ngai lo va. A chhan chu tlema a han beisei ve deuh te pawh chuan a san lutuk avang hian an hlau zel mai ni. Tichuan kum 2000 pakaw kuma khawvela mipa sang ber nihna an pek hnu kha chuan a larna leh mi hriat a hlawh ve tawhna chuan a nun a thlak danglam sak ve a, nupui tur pawh a hmuh zawh phah ve ngei a beisei ruh hle. Mi hriat a hlawhna chuan hamthatna tam tak a siam sak a, a chhan vak vakna ti tawp turin a thlawnin surgery tih sak a ni a, a dam chhunga a thlawn liau liau a thuamhnaw thui tur te neiin Khawvel fan kual theihna te pawh a nei hlauh mai. Hemi hnu hian a vaneihna chu kal tluang chho zelin amah duh vetu hmeichhe pakhat Marv Dibbo amah aia kumkua zeta naupang chu a tawng zui bawk. Marv Dibbo hi Hasaki, Syria mi niin Sultan Kosen a nei tur hian Syria changin Turkey ramah a zin vang vang a ni. Nupui tur a duhna a rei ngar ngar tawh bawk a, an inneih ni pawh hian Sultan chu a hlim hle a, a ha ni a ro zo mai ang tih hlauhthawn awm khawpin a nui lip duai reng mai ni. A nu zawk hi fit nga leh inches riat a sang a ni a, dan na ran chuan hmeichhe hleitling ve tak chu a ni na a, mahse an pa a san turu em avang hian a lang hniam hle. A kawng a pel awrh chauh a ni. Chuvangin dinpa inhrilh ruk su su vel chu an harsat ve khawpin a rinawm. Brazil-a pasang ber nihna chelhtu Joelison Fernandes de Silva pawh hi feet sarih leh inches riat zet a sang niin a boruak hap a sang bik leh rem rem hle. Ani pawh hian a san em avang hian bialnu neih chu sawi loh mi hmachhawn tak ngial pawh a hre em em thin. A rawl thar chhuah hlima a rualpui ten An chhaihnawmnah chin atang ngat phei chuan mi ang lo angah indah tawpin sikul pawh a kal zawm duh tawh lo va. A hun pum deuh thaw chuan in lamah inkhung chawt thinin pawn lam chu a ngaina hlawl lo va, a chhungte tih loh chu mihring dang pawh a ngaina lem lo. Hetiang taka mi tap tawm hi ni mah se a sanna avang hian Brazil-ah chuan mi hriat a hlawh tho a, a chenna Paraiba ngat phei chuan Ngaichanga hmu chaktu pawh a tawng ve nuk thin. Chung zingah chuan kum 20 upa Eve Medeiros fit nga chang pawh hi a tel ve a ni. Amah hmu duh a rawn pantu Evem a lo hmuh chuan Joelison-a chuan a lo duh ta em em a, vawi khat inhmuhna inhmangaihna piang ang hi niin a ngai a ni. Pakhatin ngaisang deuh rauh bawk pakhatin lo star em em bawk ta chu Inngaizawng chhoin an innei ta hial a, nupa insan hleih tak an lo ni leh ta a ni. Fa neih tumin chan an la nasa hle a, mahse vawiin ni thleng hian fa an la keng thei lo thung. Doctor te sawi dan chuan an pa zawk hian chi a thlah thei lo mai thei bawk. Shaquille O'Neal leh a nupui hual ni thin Nicole Hobbs te pawh hi nupa chu an ni hman chiah lo na a, inngaizawng insan hleih tak, an insan hleih em avanga an thlalak vel pawh lar em em thin kha an ni. A mipa zawk Shaquille hi feet sarih leh inches khat a sang niin amah hi NBA star lar tak thin kha a ni a. A hmeichhia zawk Nicole Hobbs hi Feet nga leh inches hnih a sang chauh niin VH1 series Flavour of Love leh I Love Muni-a hnehna changtu kha a ni. Anni pahnih hi insan hleih viau e ti loin an inzui uluk dun viau thin a, kum 2010 khan an inhual nghe nghe a, an innei mai dawn emaw tih laiin kum 2012 kum khan an inthen ta a ni. An inthen hma hian an pahniha gymnastic training na a thinrim taka an inhnial buai lai chu hmuh an ni a. Hei hi an inthen chhan nia ngaih a ni bawk. An inthenna pawh thangkhat lian zet liam dawn tawh mah se, an insan hle em avang hian vawiin ni thlengin an thlalak hrang hrang te hi khawi khawi lai emaw ah chuan hmuh tur a la tam hle. Awle, engpawh ni se tun tum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai se, video dang ngaihnawm leh bengvar thlak tak nen kan inhmu leh thuai dawn nia, thlirtu zawng zawng te inzavaiin ni hman nuam, mangtha, muttui leh vek ule.